chỉ bay về cô lệ bia cái nào cái lâu lỗ mà chiều à trên chỗ này nghe sợi in tía bia cái nào cái lâu lỗ mà chiều hay hi cần tị chuyên này à bia cái chỗ cái lần này rèn à mà sẽ tu cái hiện hết thì zong hiện cần tị đó này các chân zoom tắc tắc mai communion đón bùi chiều cái đủ à John communion thiếu tên là khom turin cái đủ chiều à tôi anh thế à chẳng thêm anh thế à thì John communion cần đông à mà sẽ communion cần đón mai nimin khan thi lên em mo cái chung à khen à Kar kalta kan hathona huna kan lom renga nimin jing in rin ni jing ka kalmek lai chuan manin motor ka khala ti chuan pathian tharau chuan min ron pia chuan heng thu hi soya trong trai na hi kala chang renga ni atiani min khoi zok maya ani chuan trong trai na kala chang renga tia e khaya keima chiang to hle chu thil soin boi takin kanom thina coronavirus sumchang soin kan boi hlea quarantine sumchang rang le khobela thil thang te soin kan boi em ema ti chuan athu nei tu ini na I theng hilani pathian in thil ti theina aneya ti chuan keiman mang tura thu nei na ka nei chu ka theng hila ngoilok te tin kai ngai to chanta henga wang hian thua tur kan ni lo sin heng mi ti thlabar tu le min be tu wang hian thua tur kan ni lo han ngai to lok la kar kalta khan coronavirus laga thu nei na lain hunim mangem le I thu nei na chu choin isu mingin corona tu na hian biala nang virus I try dar na tu na tom ngal ro ti la ne nai nei lo wanga thabar na I hlem thei lo wanga lau na I thlen bok lo wang tiu la ti chuan ring taka awin Christian kani ring tu piang thar kani pathian changna te chu mang tura thu nei na pek kani chuan helaya ka phura piang te chu wana po phura ni to a ka phel te chu wana phel ani to ni ti ro ngoi lak te tin ka ngai to a thila in thang don chuan he nan na zir mi thiam te wanga in thang tura ni loba ain thang chan tur chu khau ran mi te le khovel pumpu Isu Krista khau ran te kal khomin an thu nei na la khoma he virus Isu Krista minga re ngal tura thu pek chu ni mai chu wangin hei hiti turing ka du chewani chuan communion kan don nan bokanga khovel pumpuyan namin thlang mek ten hela soi kani in thian zong te in chung kwa te in pastor thian te in ko fran te hela soi ula ka duwa ti chuan thil dang lam thleng ngai tura karin le hriat na chan chu ni tena minit som thum kan hlana chuan kan thu nei na chu he virus laka kan puan na kan ngen na kan chua hian ani ka hrilang cheu thani thathum thali alo ang tin an hriloka ni lawe chu ngai dan chu kan thau thlanga tunga ro puina chang tur in riem pathian ani ro puina chang tur chu pathian mi ten trong trai ma chu leya hian engma thil thang dang lama ong ngai lo ni pathian mi ten pathian thu an puan ma le thil ti theina kan man an puan ma chuan dang lam om lo ni ti chuan pathian in chumi wang chon ro puina changani ni mina in kom khom na khan ka soi to a wen hian he hi tran ka duwa tugin hian kan ko ran zong te khovela nam thang tu le khovela office zong te ne na tran ka du ni tuna tong hian he vera si kan za in hrilila top turin thu pela mishinga thodan chu top turin tila bible thu hi chiang le mai puan na kan neanga ti chuan ka hrilang cheu Isu Krista minga thu nei na in chua tir chuan thil in thlang chu in mungeyang ole in thu nei na in chua dan chu in kai na nia ti chuan pathian thil soi puan chua te nia he thil hi thu in tur don lova launa torte nat na torte Krista taksha kanoma voin hian kan mela kan tloma voin hian kan thing thia voin hian kan kutte kan phar chuaka kan phar chawa chuan voin hian kha virus kha mingin kan kova Bible chuan mi hring chu ming zong ai chung nung ber le ro pui ber tin a soya ole corona hi mingania ti chuan Isu mingin ro pui na chu pathian hena om se tuna an hatho te chu top tur le ral turin thu kan pe ti chuan Isu mingin ka hrila cheu he hi kan ti trana ni tina kan puana khovel puma mi te ka hrila cheu khovel puma mi te ka bia cheu in om na huna pianga tugin hian in om na pianga
kan biak ina hun manate intel ve chuan tuna hian ka hrila cheu Ireland ai omemo United Kingdom ai omemo Australia ai omemo Asia Commonwealth ai omemo Africa Commonwealth pu ai omemo in zawai in ti theoma Paul sang sang ai om poin Paul in zom khom ni maula ko san ran le sa ko san le Paul in zom khom ran in thil pakhat rem ti an nei ni chu trong trai thil ti theina ni ti chuan hrem mun chu ka hril loka ti chuan setan a chu hria tirna ka peya chuan coronavirus su I suam hingin hria tirna ka peya ini te chu atop don to hei hi lo mit thlau la ka du ni mithiam te chuan an computer model te nena thok le khada pathian in a ron khoi chuan enge a chan an zonga chuan ti lui pa in ti chuan ti lui pa in hei hi thil mak takani enge theng ka hrethiam lawan ti ole enge chan ka hrilang cheu Thuneihna nei mi te chuan tuna he thil hi top turin thuan pe ni chu kan ti turani ti ka hrila cheu voina tangin tranila minute somthum chia ni tin minute somthum chia mangla dar kar kalvela khan minute somthum chia la in rong bol na chu hriak thila chuan kan Thuneihna in thok role ti chuan voin hian pui tur cheuin Ringtu te Thuneihna ti thu pui mangin thu ka hril don ani chuan voin hian he Thuneihna hian kan kal ti ka mu tu cheu ni tugin Sunday tu hian ka ngai khop mai chewa in mel mu te ka chaka ma se ti tu kan ne a Isu mingin ka hrila cheu bola khan Krista ka zuyangin mizui ro atia ti chuan te finen khatiang chia kha ti ula ka duni pathian chu ka fake te fi kan singa oma reilo te chungin lo chuakanga ka thu soi zawa kan tong trai du nanga ti chuan hei kan ti anga ma se tu na chuan communion don kan tran phodanga chuan communion thilte in nei chuan arualin communion dong howangu achan chu hei hi thil ti thei tak mai ni chuan he communion kan don hian Isua thil ti te hre chuak turin min puya ole tuna hian thil ka hril don cheu ni Isua chuan ram op tulal fa pachunga thil ti theina min peya van huna tharau sol chunga Thuneihna min peya hei hi tharau in dauna nia he beina bul ber chu tharau beina ni tharau in dauna ma chon chu kan thiamani ma se khowela midang te chuan an hrevelova ko hranami te chin he thil ti dan hi an thiamani kaini pon kan thiamani ti chuan kan chunga Thuneihna pek mangin communion kan neanga kan pathian thil eng kim thi thein eng kim chunga man theina min pek awangin communion kan eanga ama kan hriat dan nan kan tiang ti chuan changchula a in hal puate in engte changte thil dang eng po kengula tuna in thil ken te chu Isu Krista taksa ai o tu ani ti ka puange ka thil ken hi Isu Krista taksa phel ai o tu ni a taksa te chu ti phel ani na chan chu kan taksa phellaya piangte alo pum na ni chu apum pialin idam chungin I ei don ani he chang in ya piang hian ama in hriat nan ti thin ro in ei the amen kha in pum pial na chu ni in pum pial na ni chuan thil phel reng chu tu na hian ti pumani thil dik lo te chu tu na hian siam tharin om me gani hallelujah tu na siam tharin om me gani communion chunga keimani po siam tharin kan om me gani nola ula kan lalpa ai o tu ni ti chuan Isua thi sen kan ni ti ula chuan kan chandam tun cross a thi sen a far tir kha tin bible chuan hei hi ngai thaula beram thi sen te chuan kan mel ma tele kanin pon na thu te kan ne a ti chuan he no in hian in Thuneihna tilang tu ni a kan mel ma ne turin Thuneihna kan nei ta ti na ni ti chuan he no in a piang in ama hrit reng nan ti thin ro in role amen tugin hian khoi ai mo in om ka hrelawa ma seng ki ma thani ibolami inupui ifate rumai om pui te lam hoila ani lo pon kaina chuan katan ring takin ang ki ma thrai tila kaina chuan katan ing ki ma thrai tila lalpa chu fakaro eng ki ma thrai ole thian to ka khila cheu tugin hian ka neya Sunday tu khian biagina kalau kala ti chuanin kal chok ve kani heng te hi zir tir hlan cheu ka hang hlel le mai he hi kanin zom thei dan ani a lalpa chu fakaro a try lalpa chu fakaro online bible ten kol chuan laula in note petemo computer laula note in zira tur empo laula ti chuan chiang takin
tukin chu sarmon lam ni lovin angial anganin in Thuneihna lam zirti na kapedon chewa thu pek theina te I Thuneihna he Thuneihna hian kar thlonin kan kalanga amen kapa hengi beram du om takte zirtir tura hun thatok tak min pek awang hian lom thu kan hrila che thupuan chua hriat na chu setanik le ram huai be na chuan ti buai le dal lovin tluang taka kaldon awangin lalpa kan lome ti chuan kapa ka okal tlang thu soi turin ka dila che ti chuan karil ru chung rilangai to in keima ni mi lovin nang mani zong zong in hei hi Isu Krista mingin kan dile chuan in zawain amen ti rule lalpa fagaru tukin hian in Bible in kol chuan Mathaya bu khalo enila bungshom Mathaya bungshom ole heti hian tran hi ka duni a then chuan in khachiang le tonga ama Thuneihna kan in zirtir khania in room chung alo thim hian electric company te kovin light off turin in ti lowanga nang mai ni off he mo yon mai ani I room alo thim chuan a switch I mu lo chuan I thowa a switch on mai ni electric company chuan eng pek chua chuan na ni meu mai min rin lo chuan in bil pe lo chin la in eng han off tir chinula ini leng in switch khoi ma wala eng in nei ho lawang electric company chu eng pek chua hi an na ni nima sela switch on chu ikuta oma switch on chu ikuta oma ni electric company chuan eng a pek chua ma se switch on chu kan ti tur chu ni zokani tugin hian eng kan nei ni ma se switch on turin tuimo kalangai ni chu poimo he ni han ngai tu ma ula ti chuan tong trai na chan lawa om chan ber pakhata karin chu mi ten pathian thil ti turin an dila ma se kan chunga thil ti thena le Thuneihna min petoni tong trai chan lo ani chan ber pakhat na chu pathian hena thil ti thena kan dil reng le thil ti tura Thuneihna ni ma se aman kan man turin min pesa to reng ani chu ti chuan pathian in ti tura min ti te ama kan di le chuan kan tong trai na chu chanin a om don lo ni ma se ti tura min ti chu kan di le bok sia ole ka thil soi tur hi serengula pathian en a thil ti to chu ti tura in di le chuan in tong trai na changai lowanga ti chuan pathian chuan nang ma ti tura khil che chu ti tura I dil chuan a changai lowang ti chuan tuna he khovela boina zong zong te I thlen theya ma se pathian hian ka tong trai na chang lo tlatin ka riai tia a chan chu thil then khat tan dil lo turin ati chia thil then khat te chu ti turin Thuneihna pe chelo chu wangin pathianin in ti tura ati chu in di le thina wang hian alom tong trai na chan ani lo thin ni ole Ringtu kan ni angin pathianin min pek Thuneihna chu kan hret hiam thiang lo ani Christian van tlang te chon thil ti theina nei lo ang main pathian an naya Thuneihna nei lo ang main chu thak dang lamangai ni kan Thuneihna kan kal lo chuan helaya hian thil then khat chu ain thak dang lam lowanga Mathaya bung khat chang khat na hilo en taula ti chuan a zirtir som le pahnih te chu kowa an mani no chho theina turin ram huai bol hlo te chunga Thuneihna pe a dam lo na tin reng le nan na tin reng ti dam theina turin Thuneihna pe boka ole lo top san ri lokela thil khrem ma saber tura ka du cheu chu kanin do na te hi ti sha le thi sen la ka ni lova kanin do na te chu lal na te thil ti theina te van muna tharau sol te thim lal te la ka ni tharau in beina chu kan be na ni tharau in beina chu kan be ni a chan chui pian thar lo chuan be dani thiam lowang khovel chan dam lowa te heleya boina te chingfel turin inin nga thelowang a chan chuin pian thar lo chuan thil ti theina mang turin Thuneihna pek in la ni lova ole pathian Thuneihna chu kan laga thu anei na ania ti chuan kha thil ti theina kha man phalna min pe bokani